thlan mual kho har taka thlan kho har tak ngai ventu le ngai saktu omlo thlan hlui to tak cheto tak hi kil khata ading ve renga chu thlan chunga chuan thil mak chui chua theilo thuruk lian tham tak chu a in phum ru ani tujuma kan ngai thlak tur hi Kentucky marlama thil thleng ani a he Merrily Murphy chanchin ngai nom le lungchia thlak hi he hmuna nge hian a thleng ani atak nge a thil thleng soi ngai na omlo khopa lungchia thlak ani kumsang kha zariat somsari pakwa khan he thun thu hi a inchana Casey County Kentucky a ani tlang mun nuam taka fawang bawruak nom lai tak chuan nausen duom tak Merrily Gadbury chu alo pianga mi hausa le thil ti theifa angin apiana thu chuan chanchin bu phek tin alwa khat ve lem lawa tu kho kha ma inan ngai ven lawa apiana chung kwa po chu chung ko tlom te anni anu le pa in thing in tlom te ni le mei eng che na chun en chin in bang moi lek lek to a chuan anu le pa fama saber ni turin alo pianga anfa lo piang chu alom na tur poisa nei ningat se ro pui takinan lom nge yang an lom na chu sumina aleizo rual lo zo kani an fanu chu lungthlu tak hian an thlir dau maya nausen pom ania wang chuan an hna an chol san ve theilawa an nun kho chwa na turin mi aya rima hna an tho angai pa ber chu apple huana rim taka thok turin adan ngai te ina chuak le a nu ber po naw shing hlim chawani po soi theilovin an farm lama hna athok le chara Mary po he luite farm kianga hian ni tin ama a inkom hlimin alo seilian ve a naw pani anei bel le a anu le pa te hna thoka ni tinan buai lai chuan anaw te lo omin in lam chu athiam ang to kin alo enkol ve chin an chena thingtlanga chuan farm nei vek an nia wangin chenom te ne nanin hla chin hle a an khwa ajanga kho nai ber chu Somerset Mill somli vela hla ani tolai lir manga kalin konglaka kar khat vel an thang chin chu wang chuan Casey County a chengte hi chuan an ni tin nuna an mamo turang hi chu an tharin an siam vek china chakla a hla tak taka zinkha a olsam lawa an thar kim ve fu china ni kholiana ni lawa in hlathlom veo ma se khonuam le in lungrual takan nia lo neya ei zong ve kan nia an thlai thar te le an thil siam te zuar chuak tu anom boka an khwa a chuan ei zona turawan ema wangin pem thar po an nei ngai lawa an khwa in mi khwal an nei te hian an phul hlut chin chutiang ani lai chuan kumsang khat zariat somkwa pakhat ni puilain mi khwal tlangwal mel thatak Eli Murphy chu Casey County a chuan aron chuang chuak lol maya an khomi puite chuan makantia an lom em rolin an soi neu newa a mel that em awang chuan mi che ho phei chuan an soi du le zwala biak ina te nu ho poin an star fu mayani Eli hi Clay County a piangania anu hi nu mel thatak ania an thla tu an chui phei chuan Pocahontas thla ani nge Eli po hi anu a chunin mel tha emema Casey County a aron thlentir phata jangin mi che hauril ru a chok buai ngal thei tatani mahse mel thatna wang hian re theina kan pumpel thei bik haulo kan kati cho Eli po hi abang chuang lawa no pangte ania jangin adam kho chwa venan rim taka na a tho ve angaya no pangte ani lain anu hian natlok na omlavin aboral san thuta akum le apa chuan ama a sheom taka seilian turin akal bau san dei maya anom sakna umin afa te chu mei chedang a san dei ani ti chuan Eli chu khwa khir tu nei lo chuan atal ta din atal kwal ve mai maya achang chuan poite naw deu te po a khoya khotlang shwai tu te po in an zil haw ve zeu chinani Kentucky marlama awa vai kwal zak nu chuan Casey County a hian thingkit tu na a mu ve hlawa heti hunla hi chuan no pangte te in nupui pasalanin nei china meichia phei chu an no pangle zwal chin kumni air or Casey County a om ve nu chuan
Eli Murphy chuan a chen te fanu upa ber kumsom palimi chau Mary Lee chu nupuya aneita a anin nei nu chuan anupui pa apuzon rama chuan intereute an save a chuta chuan an nu pa in an khosave rak raka anin nai boka anin banton reng chin anin neya changa kumrei laute a chuan Mary chuan fanu pahni Maggie le Betty ashinga Eli chu anupui tan pasal thatta kania afate tampo pani atlin ema achung ko tan rim takin na athoka apek thei ang chaber pe ka du chin stove 30 aleya bungro 30 aleya anupui na o ang khum lei turin somerseta azin wang nge an apple 30 khwa an zwar ve china chutianga janga an poisa khol ve chang mang chuan aleyani Mary chu ahlim ema apasalin khumthar alei sak chu lungkim takhian athlir dau chin khumro pui takni lo mahse anni ang sumhungai zen lo tan chuan ro hlu ani Mary po hi no pangte mani se akumphu lavina puitlinga afate tan po nu chatakani afanu te chu athei to pina duata chattakina enkola mahse afanu te chuan an tihlim chungin famkim lauria wa inshiad na ala nei tlata fapa ala shin lau apasalta na fapashin sakchu adu berani china fapashin sakchu achul hle ni ina shebok kumsang khazariat somkwa pakwa ni puelo her chwale chuan an chungkwa a chuan limna thar alo thlenga Mary chuan afa pathum na tur chu apai leta aruk tak chuan mipa ani ve to nge ya be sei hle a nawa pai ti a inshiatir phata changa ashin don zan thleng chuan pathian ma a kuni na chongchaya fapashi sel taka dil chin anaw pai chu afwal dewa thil thur chak chin boka nuin naw mipa pai chuan arai fuala thil thuran chak chin an ti te chu alo sheve a mipa ashin nge ring het bur mai ani ti chuan anaw shin hun chu alo thlenga apasal chuan naw chhar thiam te kau sakin phur taksi hu phur ru tak chung si chuan anin buat saya an fa pathum na alo pian hun tur chu an nga ka mahse re taka veinu po chuan ashing chuak thei mai lawa nileng mai chuan sheom takina veya khwa alo thim me chuan thil fel lawa om ti chiang takin an sheto Mary chuan na ati ema achaw zauto naw chhar thiamin naw te le anu chantuma thei to pachwa lai chuan Eli chuan mang ang tak le ti thei nei lo tak hian alo thlir renga Mary chu achaw tak zetto achak na zong som khomin atop nan a han sang le vaka ti chuan fapa chu aron shing chuak ta ani mahse naw te emo anu emo po chuan thom an chua lo shima Mary chuan atak sa chak na chun chuan a o fapa chu a shing chuaka mahse a khum du taka chuan a thlarau a thlah ta ani atu ka chuan Mary chu ok thing saso thing hnuaya chuan zalania kumsom hni mi lek ni in anun na chu po to yania a o fapa chu a choi thei ta lawani a fapa po chu adam kho chuak zo chuang lo Mary thi hnu chuan Eli nun chu a harsa ina sheom ema rilru le thinlung na takin a huna chiar liama afanu no pang pahni te ama in harsa takin a choya kumtam takaliam hnu chuan Elinoya pemin nunbul jan tharatuma nupui dang te po anei le a mahse Mary chu ala thei ngil thei tak lawa ala sun ring thawani anun chuan tlak niam lama pan zela kumsang khat zakwa som pakwa khan zan khat chu man la ya zu chhia anti ang chu inin a inrual deuh tho chuan ni khwa a shelo zui deuh ngala a thuak te chu vungin atuk zinga chuan a boral veta ani arwang chu trainin KC County ya chuan an thon leta chuta chuan phumani kumrei lote chung lekin nupa in mangai tak Eli le Mary nun na chu lungchhia thlak takina topa chuta chuan mitam tak thon thu chu atop chin an thon thu po hi chutia top ve mai tur chu ani lain a in chan na chawalani anu zela thil thleng hian hlo na a thlen to mai thei che a
hriat chian ni chak pha sau mai thei bok Mary le Ellie chu in hlat lo te nan phuma an chen thin na atanga mel khat vel chia hla ani an chung ko chen na in hluite an farm hluite chu Mary pa chuan a shala ti chuan nun bulan chan thara an farm hlui le tu te chu nu palano pang tak Orville le Victoria Wesley te ania nu patuak tharania Mary le Ellie te an lo chen dun rak to chin na muna chuan bul an chan ve don ani he in an le tira bungrula chun chu Ellie ana le iron stove le Mary thina a khum du em kha ani Ellie khan Illinois pem khan shalphal lavin a hnutsia Wesley nu pa te chuan an ro chun ani chu ina chuan chauka te an sak bela an huana chuan chek in te pon sak bel boka khum chu mang chun zom du lavin chu chek ina chuan an da an thei hnil zui ve maya kumaliama Wesley nu pa te chuan in thar thazokin an sa a chuta chuan an fa panga te chu an choi liana Elia in sak kha chu lua tu om lavina ding mai to a kumtam takaliam le to Wesley nu pa te po in tu mel hialan mu ve to a an ina chuan chung kwa anin mu khom china Thanksgiving te Christmas ti te an chung kwa a hun puyan man hau na berani Ellie le Mary te nan lo suang to chin ang nun an nei thei tak si lau kha Wesley nu pa te hian an mang ti the ania kuma herliam zela kum sangkha zakwa somnga alo her chwa chuan an farm po an fa ten an enkol to a an chung ko in mu khom na mun berani kan ti to kha heti hun lai vel hian Wesley te nu pa fanu Christine chuan a fanu Dolly chu shwain an ron zina Dolly chuan anu seilen na le anu su nu vel chu a han chuya chung ko thil hlui te chu a en kwala chuta chuan an chekin hlui to tak chu a mu fo a thil hlui hai chwa takin ti thuwa a hai kwala chuta chuan chek in kila bungro dang zong nunga an no bol hlo le mai mom rilin alo zam kha vekto khum hlui to tak chu a mu a moya ti emah api te chuan an lo mang to lo boka an chen na Ohio lama chuan an phur ho a an hantifaya an chei tha a athar ang hlakani le ta amoi em bok Dolly hian thil hlui le bungro hlui tak la khom vel hi nuamatia ala khom renga a chei tha thina ada khom rui mai ani khumpo a chei that nu chuan a thil hlui la khom te zinga chuan ada taran maya nakina atu le fa te ro chun chon ve zel ta na du ani ti chuan kumsang ni pali alo her chhuaka kumsang kha zariat som ko bor vela Eliana nupui Mary li ta na alei sakhum chu Dolly chuan ala kol ringa kumza som pangala ya upa ani to Dolly chuan a storage room atanga la chhuakin mattress tharte a pha tur moi de wale boka ti chuan a tunu Riley nena chuan a peta a he thil hi atak taka thlenga ni ti kan lo thei ngilange Riley hi mei cheno pangkum som pakhat mi ania api hi angai na emah angonga hiana wai reng ti thei ani khumoi takapi na pe chu alom emah mei cheno pangtan chuan du thu samania mahse an be sei phak mi alo thila thleng ta tlat mai le Riley pindana chu khum a omzana chang che chuan Riley pindan chunga chuan thilmak tak a thleng chana atira chuan no pang mai alani awangin a she thiam che alawa thlir reng tu anu manga hriat na anei tla thina a soifia thiam che alo na chu nuam lo atiru le thina ni tu emo omve tlat anga hriat awang chuan a hoi kwal le zuk thina aruma chuan mi tu emo loading renga mu thu tarin thin mahse engma mo nei ngai lo achang chuan anu a omve anga hriat na te aneya apindan lampan na howei lam chu en vung thinin anu nangma emni ati chuak le lol thin mahse engma alo ni ngai lo kara liama tha hiala liama ni tin mai chuan Riley chuan a pindan chunga midang an omve anga hriat na chu anei renga anasa tul le ngal tuna phei chuan nu chau ni lo no pang a omve anga hriat na anei tel to
chu naupang chuan infiam puya chak ni a hriat na mak taka nei bawk tunge om ron in lan ro a han ti thina mahse in lan tu reng reng anom si lo a topa chuan Riley chuan anu le pa te a shilta a mahse anu le pa te chuan a swang to na mai mai an ngai saka an ngai thu tak shan lo angai to na mai mai ani thu te lo tura om lo thu te soin an chung thamwana mahse tu na chuan hriat na mak tak chau kha ani to lo kongka kik thom a she to zan khwa in Riley chuan a pindan kongka kik thom chu a she thina mu hil ngam lavin a meng tlai var chap thina apuan chuan a in lukhua a au chwa lo nan a se bet boka a lo luata a khur zan khwa chap thina mahse mak tak main chu thom chu ama che ina she theya anu le pa le midang chuan an she ve theilo chu tiang ringo chuan kum hni chu a mangrala anu le pa te chu an ngaya chalo chan to an fanu chuan thlara mu theina ane moni o te an ti rum china achang chuan a pian ma da ya an chung te thi to ni om tak a mu thu te hi a soi chuak le nul china kongka kik thom chu ala sherenga midang an om ve tlat anga hriat na kha ala nei reng bok kongka in khar le pop chin te chu chan om lovina thleng renga tuna phei chuan phun sur ri thlengin a she chin achang chuan min kalsan ro min ti hlawania ti na che chuak le thu china anu le pa te ngai po a tha to lo hle kumhni chung ngot Riley chuan a tuar ani chu zan kha chu a khuma mu pa in phone a khoi mai maya chuti lai chuan a phone screen a chuan a hnunga ding ni om tak chu a hmuta chuta a han hoile chuan mi panau pang pakha thi alo ding reng maya Riley chu a thlarau mu tlanga tum ni om takina ron en kar mai Riley hlau lutuk chuan che twar pa in a khuma si de ta mutpui chu a dap roka mahse a han ena engma a mule to lo chu thila thlena changa zan rei lo te aliam le hnu chuan chumdang zong aya thil rap thak zok chu a thleng le Riley chu a khuma amu meng kara ngai that lo ruk na riawa ne awangin amu hil ngam mai lo chutia angai to ana akom mai lai chuan a khum chu aron ri che ta hlauna chuan aron man le chanta asir lam chu han ena a khum chu thu an omni om tak hian aron khwar da ka chuta meiche o chuan naw oi mun na hla aron satara drata mu theilo ku thian a hmai aron chul hliau bok a hmaya samte chu a hui kian saka a hlaulu tuk chu khuma chang chuan a zuang thawa a chak thei ang ber chuan a tlan chhia anu le pa te chuan ani em to lawan ti ve ta a atu ka chuan a khum chu la chuakin bungro hlui da khom na a chuan an da le a ti chuan thil thleng thin zong te po chu a top chop chil ve ngal ani Mary Thla Khan Riley hi a fanu emoti in amu hi lai aveng chin ani thei mai angem ole tunchuma tan chuan khati zong kha ani le ri phota min lo ngai thlak saka wangin kalom ema ka video te ingai na zong ani chuan khongai takin he channel hi min lo subscribe sak vela ti chuan video lo chuak le zel tur te po min lo ngai chan sak zel don nia